Hnung berah ka lo tan dawn mi. Hei a laiah ka lo tan ang hnung hnung berah tan mai rawh. Hnung berah a. Hmahruai chu ka peih vak lo sin. Keipawh ka hawn tha lo. Hmahruai ka peih vak lo sin. Awle chibai ule vawiin hi August ni sawmpanga Independence Day a ni a hei kan thian ho in A_D_V pathum kan inzui chhuak ve dawn a ehh mahsela kan ride plan sa kan route plan sa hi kan kal thei lo chhan chu kan tumna chu hetah satek atanga pengin maw dar lung lamah kal a chuan ahh buarpui lama chhuah kha kan han rilruk deuh hlek a mahse kawng kha nimin lamah kawng ruah sur vangin kawng a lo bal a ni awm a chu chu tukinah kan hre chawp chilh leh a chuan chawp chilh deuhin plan kan han thlak a maite kan kal ringawt dawn a vawiin hi ahh nuam viau dawn tho a mahse plan sa plan awm sa ang han thulh leh hi nuam lo a ui awm duh deuh hlek a kha vang khanin ah rilru kim lo deuh hlekin kan kal dawn nih chu bye bye ah Honda ho Honda ride a ni kha Honda ride khan thahnem khawp mai vawiin nuam ngawt ang ṭam dil lam an kal dawn a. An chhuak ve phawt ang kilometer hi a vai kan tan tur an tlan tur kilometer zahnih bawr vel chauh a nia hnai khawp mai a helmet hi hei thar te ka nei a ahh L_S two pioneer two kha ramthar auto works pu James a te maw mahnia an lo ti thleng thar a dual sport hi a ka la neih loh vangin an lei ve leh hmiah a lei ka tum reng thin a mahse ahh ka duh ang tak hi ka hmu lo thin a bakah lo to ve deuh tung thin bawk nen hei pawh hi ka duh a lian tep a mahse a hrim hrim a hi maw adventure helmet ang chi ho hi a lian hret thin a duh aiin avang khan ka duh lo deuh hlek thin a mahse kan khum chhin vel a kan khawih chhin vel kha hi tha phian a a la ve phawt mai ang ka tia ka la ta hei khum a nuam khawp mai duh ve chuan ramthar auto works zar kawtah ahh a awm aw an la nei nual ang. Size hrang hrang design design hrang hrang video te min lo thlir sak leh turin kan sawm cheu ni e aw chuanin thil pakhat kan sawi leh duh chu vawiin hi K_T_M khan ride an buatsaih tho a min rawn phone a keimah pawh mahse ride pen sa kan lo nei tawh sia hmain kan lo siam fel vek tawh sia inthlahrung deuh chungin ahh K_T_M ride pawh ka kal ta lo a inthlahrung ang reng viau a mahse. Plan sa han thulh hran ring eh plan sa ih ka thiante han thulh san ringawt kha buaithlak na chin awm ve tho sia kan tlem bawk si a avang khan K_T_M lam chu ka kal lo ta phawt a ride a awm leh te anih chuan dam chuan kan la join ve leng chu hei khua lah chu a tha em em mai leh nghal vawiin ruah sur dawn mawni kan tir zingah khan a rawn dur deuh hlek a Independence Day hi chu ruah hi sur deuh ngei ngei in ka hria kan ride tawh pawh hian maw a nuam at at tak a ni tiang deuh reng a nih chuan nuam khawp ang vawiin ride chu maw enjoy chho char char mai dawn a ni vawiin Independence Day hi ride day maw bikers tan chuan ride day hi ni ve. Hrim hrim a ride chhuak pawn tam khawp mai ti lampangah pawh thian ho te maw group ah pawl ang te dealer lampang ride te pawh a Honda te chuan Harley ho te pawn ride in ka hria chuan ahh Suzuki lampang te pawh ka ride an awm tlat in ka hria chung vel chu an awm nual mai K_T_M lam an ride bawk a Independence Day chuanin bikers tan chuan ride ngei ngei tur maw. Ka helmet hi a thar a nia a padding vel pawh hi ka la eh break in lo lutuk a hei tawng a har deuh hlek biang zawn hi nawr a tawng zawngin biang ka seh zel tawng a har deuh hlek ka tawng a fiah lo deuh hlek ang a chang phei chuan tawng fiah lo lai te man chak thei hlawm sia maw. rawn comment chat chat zel tawng fiah loh te lak lai chuan sawi dik loh leh thil sawi dik loh hi hlauhawm thin khawp mai. Dar 10 a chan ve reh ta a seling kan pel thla tawh a kawng tha pangngai chin kan thleng ta video pawh ti chho ve leh tan tawh a seling chho te tuirial chhuk thla te pawh a chhe leh lutuk tawh maw pawh sawn sang lutuk a duangin a tih tih hleih theih thin lo va ahh mahni monday maw tun kar monday khanin east phaileng ah kan rawn kal a zanah ka haw thla a motor in ruang zuiin kan chho a. Tlaiah chuan motor in kan chho a, zanah bike in ka haw thla leh a, zanah dar 10 leh chanve vel khan East Highland te ka chhuak a, mahni nge tlan thla a, ahh khimi khawruh lian atangin kawng a te tan ta a, seling thleng heti lai kawng te chin mahni a tlan chu zan reiah chuanin dar 11 leh chanve chho vel maw. Nuam em em hran lo khawp mai thim vek tumah tawh tur awm bawk si lo maw kawng lah kha hnim bawk si kawng a te bawk si umm light in a chhun chin bak kha eng lo hrim hrim ta street light pawh awm lo khua awm bawk si lo tui ri ni kha a ni deuh mai tui ri ni pawh khua a ni chiah lo in tlem azawng chu a awm a tih vel a ni a ahh zan reiah chuanin mahni tlan kha ka chak. Deuh hrim hrim a khatiang zan rei a mahni tlan kha ka la neih vak loh avangin zanah khan ka haw thla motor a haw tha tur ka ni mahse ka nau in ka bike a rawn ken avangin ka bike thu khan zanah ka haw tha leh ta zawk a a nuam a mahse a khawhar thlak maw motor bike in a a chhun chin bak kha chu eng lo hrim hrim ta sir vel te maw hnung lampang pawh nuam ve hrim hrim. Ih kawng hi hemi kawng main road tuna kan tlanna chuan ve ang vel lek hi a ni ta kawng kha chuan a sir tawn tawn kha hnim em em a thing a tam bawk sia eu hei chu nizan ni min vel a tla vang ve a rawn tla thut ang tih va hlauhawm ve kawng kawng ngilah pawh khan sawi chhun tawp ta kawng ngilah pawh khan hei kan khaw hmuh kha a sir leh sir kha. Hnim tak a awm vang khan hei tunnel vision ang deuh reuh hian a kal avang khan ki kawi bawk si kawng teh bawk si bike a rui teuh lutuk a pum dik lo deuh khan ka awm hman a mahse kawng tha chin an chhuah kha chuanin a zia ta mai a chungkha chu ah ka han experience ve a nih chu helmet leh engmah hei camera vel ka inrin loh vang khan video ka siam thei lo va ka ui ang reng khawp mai a khatiang kha ah. Thleng zen zen lo a khatiang huna zan tlan a mahni a tlan kha maw ka ui khawp mai a engmah ka lo inring si lo va. Ka hlau chu ti dawn lo ka hlau lo ka hlau chu ti dawn ila dawt ka sawi ang a ka hlau lo tawp pawh ti ila dawt ka sawi tho vang chutiang vel chu ka ni. A van nuam ve vawiin chu nimin ah engine oil leh oil filter ka thlak a bike hi a smooth khawp mai par par a engine vibration te pawh a zia vek a ka nei thar hlim khan he bike hi engine vibration kha na reuh hlek ka ti a mahse kan tlan tam deuh hlek a a zia ta oil kan thlak ta an ti chho a a zia chuan nimin ah oil kan thlak leh phei kha chuanin engine te smooth vek a vibration pawh hi na lo vekin ka hria ka ngaih vel nge chu ka hre lo a vawiin chu bike chu a tha khawp mai a tha chuan east phailen ka han kal chhan chu sawi tam mai mai leh kan thenawm chiah ah hian ahh east phailen atangin hnathawk in rawn awm a chu chu an an fapa kha kum 13 mi lek a ni chhan chhan a mahni khan bike accident avangin ahh ni khaw hre a awm a chu chu thla hnih vel kha ni khaw hre awm a lu khan zai a lu ah thi tling a maw chuan harh ta lo reng a ni khaw hre awm char char a hei an zai atangin thla hnih chung chuan monday ah khan a boral a Z_M_C ah chu chu han zui ve ngei kha ka duh sia ka nu te ho nen ka pa te nen motor in an zui kha ania chu chu ah khawngaih thlak khawp mai la naupang bawk si a chhan chhan a mi fel deuh mai ania eh tawng tam lo maw. East Thailand atangin hna an rawn hnathawkin kan thenawm chiah te hi an rawn luh a ka ui khawp mai kan in be ve zeuh zeuh thin a tawng tam lo deuh mai ania kei pawh chutiang a mi biak thiam em em ka ni hran lo mahse ah bike lamah te a lo tui ve a KTM RC hi nei a bike a tui tan na na chu eng eng emaw te pawh kan sawi a kan in kawm ve kan in be ve zeuh zeuh thin a naupang te in a boral ta a ui khawp mai chuan kan sawi chhunzawm tur chu kha hmanni ka video pawh ka sawi tawh tho kha kan thenawm te an fapa a lo thi ringawt a mu a thi ringawt kan ti a khami chhan chhan a u a ni ta hmanni lawk khan march thla a ni em a tlai hnathawk zo a inbual zo kha a lo mu hlum ringawt ka tih ka sawi kha a then chuan in chiang chu an unau pahnih ngawt kum inah an thi nih chu march thla ah pakhat a thi a chuan tun ahh august ni sawm pakhat khan chhan chhan a boral ve leh a kawngaihthlak khawp mai chu kan share ve hrim hrim chu a nih chu. Keifang kan thleng chho tep a ahh mahni ka ride ka hnuhnung ber kal hmasa in rin hi review nei lawk ang aw ahh video en chuan in hre deuh fur hlawm ang a a che buai khawp mai a maw ka mini ka ride kha. Ehh zingah theikhawmah mawng tangin dar sawm chho velah chhuak ila tawk lak anga ka ti kei hetah kham rang lampangah kal ila tlang kawngah tlan ila kham rangah let chho in ehh kawng chhia tunlai kawng chhia ehh national highway number 306 maw kha mi en vel tur khan zu ride ve mai mai teh ang ka ti a ka kal a ka tum ang a ka chhuak nghal thei lo a tlai deuh a ka chhuak a chuan ka tlan. Chhuak kha ka wallet ka theihnghilh tih ka hria a, wallet a tel lo pawn ti thei tho ang ka ti ka tlan tlang a, hnu lawkah dawt tlang dawt vel ka thlen chuan ka phone recharge a ngai tih ka hre chhuak leh a, ih ahh call kha call ka dawng thei mahse a call chhuak thei lo va, mahni a ride tur ka ni sia engmah call hman theih loh ngawt chu ka tia tichuan ih inah ka va let leh a, kan inchhungah pawh lut lo in wifi hman theihna. Chinah ka ding a ka recharge a chuan tlan leh nghal char char a chuan hetah Neighbour camping center ka thlen chhoh hianin traffic lo jam kawng lo nal bawk si a chhuk zawng leh chho zawng a intawk laklawh kha traffic jam nasa lutuk a bike pawh tlan leh theih loh maw sirah kan ding a chuan let leh dawn pawn tlan ngaihna awm chuang lo car ah kan ding laklawh a chuan side drain ah kan tlan chho ta a bike ho kha tlan lai ve kha chu. Side drain ah engtin tin mawni kan tih a kan ti chho zel a sakawr hmui tuai vel thleng khan a jam a maw maw ka hre lo a a sur leh chhuah tawh hnu chuan ho em mai nge kan do nghal mai lo kan do nghal mai lo i pack tir pa ni mai lawm. Maw? Aw. Chuan engtin nge aw sawi zel ang ih sakawr hmui te sakawr hmui tui vel thleng a zam chho a berh vek tawh khatah pawh khan maw kawng sir kan tlanna velah khan chuan a tlan zel a ah kawnpui peng maw tlang kawng leh highway peng chhung ka thleng chho ta tlan let nghal a kawng kha an lo hnawh tawh avang khan tha phei deuh pur tawh a tha tih ah khan highway tan chuan la chhe tak tho ania boulder vel an hnawh a tlan phei zel a e tiang vel hi a khawi lai kha nge a chhe lai pawh kha ka hre chiah lo hrim hrim a hma pawh khan. Tlan anga hriat mai ang ka ti a mahse chhe lai zual pui lai zawng zawng kha tui tling teuh teuh thin lai te kha an lo hnawh vek tawh kha a lo nia ka tlan zel a ka tlan zel a tlan pel phei deuh vek tawh a. Aw engtin an sawi chhunzawm dawn nia a awm ang tah khan. Umm ka pack zo kan pack zo tih a ding din ah hian a pack a kei chu tiffin ka pai a kan nun rice min kan sak a chuan enge kan sawi lai kha kawng chhia ka kal a ka tih kha aw kawng chhia lai kha a lo tha tawh a tih lai vel kha ni maw ka sawi umm sawi chhunzawm leh ang chuan tawng a har deuh hlek a tawng hi mak deuh hlek mai thei aw ka biang ka helmet hi tight deuh hlek a biang ka seh zel chuanin kawng tah tlang kawng atangin kan let phei a a chhe lai zualpui an tih lai hrim hrim ka hre hek lo i boulder te kha chuan pha a tlan rinai tak chuan tlan thei tawh a kawng khua lo tha bawk nen. Harsa lutuk chuan ka tlan phei zel a, chuan tui ka tha awmna ka tih kha maw petrol pump awmna piah daih hetah khan ka thleng phei khan ka thlen phei khanin mic ka ka ti bo tih ka hre ta chiah a, khami hma ho ka ti lai thlen phei hma ho mual khang hma lampang ho kha kawng chhe lai kha ahh tih kha ka hre si lo va. Chuan mic te kan zawng a video pawh ti mumal lovin ih a chhe lai en tum ber kha a chhe lai tak pawh ka tlan lai hre si lo khan ka khawsa ta vel mai mai a umm ka mic zawng a ta langin mic hi wireless a ni vangin hetah a chhungah hian ka dah mai ta a kha ka lo ti tla daih kha nia ka buai khawp mai a bo chuan ka tia to tham ve sia ka zawng phei a let zawngin tlan let phei leh a kilometer nga a. Bial chhung vel niin ka hria ka zawn kha maw te sia kut zungpui tir vel lek hi nia zawnga hmu mai lo a beidawn nan ka tia let zawngin ka kal leh a tawpah chuan hmu hlauh hetia kawng khuar laiah hian lo awm a ka lawm zia chu ni mai chuanin motor te an lo chil tawh ang a ka tia mahse lo la chhe lo hlauh a mahse hei a hnu hian kan en chiang a motor hian a lo rap a nih ka ring deuh hlek a mahse kawng khuar a lo awm a chuan kha khan kawng khuar a awm khan ih fuh tlatin motor khan a rap lo a ni maithei chuan hei a sawi deuh hlek a a chhe chuang lo a la hman thei a chung vel chu khawnge a awm a aw tah hian maite lam kan kal ang maite kilometer 33 chauh a ni tawh a hnai khawp mai mahse kawng hi eng nge highway a ni tawh dawn lova dan chhung chu rei ve hret mai thei hun kan ngah a kan hmanhmawh loh lui tawh vel right plan hmasa hisap a chhuak tho kan ni bawk si nen lehlan phakna tur kha kan zawng deuh tawp a zingah. Rual lung tih te pawi ka la kal tur lo ti lam hi maw chuan rul chawm tih te ta tawi zo tih kan thleng dawn bawk a lenchim lampang pawh kal thei atang hian chung vel chu a ni e hmasa berah chuan pu James a ramthar auto works chuan dindina ni hi kan vengah automatic tih two wheeler accessories dawr nei kha a nia dindina. Kan pathum chhan a kan thianpa chhan a 250 tho adventure 250 a rawn kal ve chak viau na mahse a inhliam a mahni kan ride bik hi kan ride hian haw lampang a accident palh hlauh mai a a kut ruh vel a ti na a la chhuak thei lo a ride chak phawt ang a ni pawh kan nakinah kan la plan ho leh dawn nia kan tia adventure bik hemi hi mahni ho te hi maw pali sana dam veleh an rai thei tur a ngai ang. Ti lam hi la tlan ngai lohna ni deuh char char tawh dawn avangin welcome to Rulchawm Rulchawm thleng ta. Tlem in video pawh rawn ti chip chiar chho ve leh deuh hlek tawh ila tha awm e. China ka sawi lai kha ka sawi zo ta em pawh ka hre lo reng reng ka kawng chhe tlan vel kha maw. Bo ta nuaih mai ta tang chuan mai te lam hi khawi lam nge ka hre ta miah lo mai a dik ang chu maw. Kawng kawng ka hre lova. Map ah khan heti nei nuin a awm pawh ka hre lo a. Zina ka sawi kha ka la sawi zo lo in ka hria. Hetah kawng tui khawh thla ka thleng a tih vel thleng ka sawi em aw. Chuan mic ka hmu leh a chuan tui khawh thla atang khan ka let thlep phei leh ta a. Umm video pawh mumal deuh hlekin ka ti tawng e ka ti ve a kawng a chhe zualpui lai kan tih kha ka lo tlan pel vek lo chu niin ka tlan zel a hetah buaisali leh ka thleng phei der a chung vel chu ka ni ka min hi kha chu ka tluang lo hrim hrim mahni khan ka ride khan ih ka youtube ka youtube zin kawng ti mai ang. Hemi chungchang vel te hi ka sawi a bike lo mic ka tih bo tawh hnu kha a lo nia audio a chhe lutuk a ka cut ta vek a vawiinah ka share ve leh hrim hrim ang che u youtube zin kawng maw youtube hi ih covid hma hret sanghnih leh sawmpakua chho vel a ni ka tih tum tak tak pawh ka ni lo va ka ti ve mai mai a video then. Then te kan upload ve a footage hlui maw action camera hlui chi eken eken h nine eken h nine r tih in ka hria china brand maw kha khan ka nei thin a kha ka nei thin a chutih lai chuan ktm duke 200 ka nei a chuan ah reiek tlang te ka lawn a video in ka dah ka nei a video in ka la ve a eken chuan stabilization te pawh a chhe khawp a. Fiah pawh a fiah lo a GoPro kha a la nei phak lo a khatiang lai chuan maw chuan youtube ah hian ka dah ve mai mai a chuan ka ti ka ti chho a chuanin GoPro hero 5 hi ka nei chho ta a umm hero 5 hi ka nei chho ta a chuan atang khan ride chang khan ka hmang ve thin a chu pawh chu mumal takin ka ti vak lo a chuanin eng nge ahh group ride maw kha A P a thian pawh A P ral te group ride a tih tan tir atang khan hei motor vlogging ang chi deuh type chuan khami hma deuh khan Yamaha ride awm tak e aw Yamaha ride ah hian ih motor vlogging ang chi deuh hlek chuan ka ti ve tan deuh a chuan khami hnu lawkah khan ahh ahh chu A P a B B lo pian sawn a maw group ride khami ride kha ka tel ve a tang khan video te kha kan siam ve a tawng te pawh kan ti ve chho tan a a bakah chuan ti ti ang chi deuh hlek a zana tlanna te pawh kha ka nei ve tho chang chang ah vawikhat vawi hnih khat vel chu ni maithei wow mawi ve ti lampang chu. Chuan ti ve zeuh zeuh a ih rinai tak khan mi khan min lo hlut chak ve thin a khatiang hun lai khan hei ih youtube te pawh khatiang hun lai kha chuan in tun ang em em in mi in an la hmang nasa lo va chuan ah youtube tih pawh khan a tam lutuk lo va khang vel avang khan ti hmasa ve maw motor vlogger angah chuan a hmasa pawl a lo nih ve na laiah hian mi khan min hlut sak ve a ka van nei ka ti mai khatiang hun lai khan tun ah ti kha an tlem em avangin ih mi khan min lo notice ve a ka content ho thin viau mahse tawngkam thiam loh em em bawk si nen ka tih lai karah khan mi mi en te kha ka hlawh chho ve a khan min ti phur ve a ni chuan ka ti chho ve zel a covid a lo ni chho va ride hlei theih loh a ride hlei theih loh chung khan ahh hna avangin office kan kal deuh reng tho a khami pah khan video te ka siam chho zel a covid lai a nia mi intih tur an nei lo a youtube an khawih nasa a khan ka chhawr chho ve zel a umm ih channel te pawh a lo thang chho ve zel a ka tih chhoh hun lai. Hei ṭan ka lak chhoh hun tak tak lai kha ka ih ka van neih pui ka ti mai hun lai kha maw ka tun dinhmun ka thlen theihna Pathian zarah leh ka ih ka tih hun a fuh avangin ka ti mai ih ka channel te pawh lo chhang chho ve khatiang hun lai khan start lo ta ila tun dinhmun hi ka channel hian a thlen ka ring lo chhan chu ka ride te pawh ride bakin tunah phei chuan ride bakin video ti tha peih lutuk tawh lo a than lutuk. Ṭan thur thur ngaihna kha a awm vak tawh lo a ni. Khatiang hun lai te kha chuanin ahh video ka chat la car ah entir nan hei bike khawih mai mai na te maw eng eng emaw han siam ahh na video te maw bike sil mai mai video te pawh ka dah reng a. Reh char char tawp hi chuanin youtube home page ah te hian kan video te lo lang tlem ta a, khang vel avang khan mi an hmu tlem a, channel pawh a hrang thei lo a, view te pawh tha thei lo a. Khatiang hun lai khan content kha ka nei ve deuh reng a, khang vel avang khan. Ih channel te pawh thang niin ka hria enge map en ngai mi chuan sawi chhunzawm leh nghal ang umm aw video eng eng emaw ni te ka dah ve reng a kha vang khanin ih video te pawh mi in an lo en tam ve deuh hlek a khatiang hun lai kha chuan ah tawi zo len chim eh. Engchim mual pheng tih te mai te ti vel ang engchim pawh hi khawmawng ping niin ka hria a ni em a chang lo in ka hria chuan hun a kal zel a an ti chho ve zel a channel pawh thang ve zel a mahse tun hnai chho aw hma ni kum te ni kum hmasa chho te pawh hi a ni maithei tawh a na video hi ka that chhe ta lutuk a maw ride lo chuan video ka siam tha peih ta miah lo a hei entir nan bike review te two wheeler ehh scooter tih vel te. Review te hi chuanin ka dah ve zeuh zeuh chung pawh review tur a awm changin a bakah hi chuan video hi ka nei ta meuh lo a ha vel khang avang khan kan tih rei tawh ngaihtuah chuanin channel hi thang lo khawp mai a mi channel te chu nuaih subscriber nuaih te an nei thur thur tawh a kei nuaih pawh ka la kai hlei thei lo a kan tih rei tawh ang khuin chung vel te chu a ni a bakah kan content hi sawi fo tawh angin ih mi zawng zawng en peih chi ni lo va hei a tui bik chauh en chi a ni ta chuta karah ahh hman chang chang a ride maw part time part time job pawh a ni phak lo youtube hi keimah atan chuan hman chang chang a. Ti ve ang chauh kha ka nih vang khan ih subscriber neih that te har khawp mai maw ih chumi a kan sawi thlen duh mai mai chu subscriber neih thur thur te maw hei hi ah ka engtin nge ka sawi ang ka aim ber a ni hran lo ti mai ang chapo na lamah min lo ngaihsak lo ta ula ih tian kan try ta a video te kan siam a ka mi chang a dah kha ni deuh mai ta a. Youtube hi vei berah hian ka nei lem lo ih ka hna a ni lo a sawi ang khan part time job pawh a ni phak lo a umm chuti kara mi in ka channel te an lo tlawh ve a video te an lo en a min lo subscribe duh a nih erawh chuan ka lawm em em thung a subscriber neih ngah te chu ka ka duh lo ka ti na ni lovin maw ka tum ber maw hei ka vei run a ka neih hran lo ka ti na ni chu aw. Hnuai chuang subscriber neih chu ka duh ve tho a mahse rilru berah hianin ih ka nei em em lutuk lo tih lak aw ka sawi dik ang chu maw min hrethiam thei mai ang tichuan tian dam chuan eh hman chuan kan ride chho zel ang a channel te pawh chhang ve vek vek a rinawm taka ka video lo la en hram hram thin tute hi chu in lu ka tan hian in lu maw lu tak in ni active lo em em chung pawha eh rinawm taka min lo la subscribe thin tute hi chu in hlu khawp mai chuan let leh ta ila ih youtube ka tih tak tak na ih hi chu tih tak tak a ka tih ve na maw tih tak tak in tih lem a aw. Ih motor vlogging pangngai taka ka tih na hi chu tanna kha chu R one five V three kha a ni ta a chuan V three a khalh char char a tour nan te pawh ka hmang char char a chuan chumi zawhah V four kha a ni leh ta a ka channel hi R one five ngaina ho ina R one five ka khalh thin avanga min subscribe te pawh tam takin awm tih ka hria a mahni pawh ka sawi chho tha sawi hman leh ta ila. Chuan mahse hei tunah KTM 250 adventure lampang a insawn ta daih mai a R one five vanga min subscribe tam tak ten awm karah khan Ka content te ka thlak ka bike te ka thlak avangin view te pawh a hma ang em em te pawn a that chang chuan a that loh phah deuhin ka hria tih te pawh hi ka ngaihtuah thin a mahse ah ih keimahna ka enjoy theihna maw nuam tak nuam sa taka ka ride theihna tur a nih vang hian umm kha kha chu ka pawi ti lutuk lo ti mai ang ka khel lutuk lem lo. Adventure riding hi ka tum ber leh ka tui ber kha a ni em em hran lo mahse kan ride chho zel a thil kan explore chho zel a lo nuam phian a maw tihian hei bike khalh hahdam chi deuh hlek te khan an ngaihtuah ve a R one five kha chuan a hahthlak deuh hlek thin a lehlamah chuan kan tlan dan kha avang khan tunah chuan a khalh hahdam chi te ka neih chho leh ta a nih hi youtube hrim hrim ah hi tun hnai chho hian ih hei youtuber an tam tawh bawk a youtube kan en nasa tawh bawk a en tur hi tam tawh leh lutuk avang hianin ih keini ang content te chuan en hi a hlawh loh letling niin ka hria en tur a tam tawh lutuk a hmuhnawm deuh deuh vang vel avang khan ih keini ang tan hi chuanin view neih that te har khawp mai. Kawng chu chhiat vak loh hi kan thleng kar lo tawp ang thei dawn maite an chawl vang vang thei dawn a ni. Vawiin chu ka bike a van dik vel tak aw a sawh te pawh hi sawh hahdam takin ka hria. Trawi zo na thleng lo a trawi zo piah kha mai te a ni deuh mai a hei hi eng khuang nge trawi zo chu ni ang a ka la kal loh na tho ania ti lam pawh a tha viau tho nuam viau tho la kal loh na han explore te a nuam a. Mual pheng zawk a ni hi he pah khan mual pheng tih vel te pawh a lang a mi he pah khan trawi zo tih te kha a awm a. Camera hi angle hi ka set dik tawng chu maw mahni ka right khan ka lo dah sang lutuk a a angle kha duhthusam lo ruk tawkin ka set tawh tunah chuan R one five ka khalh lai kha chuanin a set dan kha ka by heart hneh tawh lutuk a maw set set sual mang mang lo mahse A D V ka tih hnu hianin camera settings hi camera mount na a dak em a kun em tih. Set hi ka la ti sual ta zeuh zeuh ka la vai hat chiah lo deuh hlek a ni maithei bakah a helmet ka thlak kual ka thlak kual bawk sia helmet thlak te hian angle hi lo dik lo thin a. Tuna ka helmet hi ka khum rei ka khum tam ngawt ang ka ring zin vei vah nan chuan nuam dawn sia maw. Lo hahdam a mawi ve nuam phian mai ti lam chu a hei khua chiang bawk nen mahse ka bo khawi lam pang nge engtin nge awm dan hi maw dam takin mang tha le heta khaw kar kawng hi nuam rap dar 12 leh chan ve Troy zo chu kilometer 11 a lo awm a ni. Trawi zo hi kan la lut lo deuh hlek a hei kawng hi tiang deuh char char hi a nia a view tha deuh deuh maw tlang mawi deuh deuh tui khawh thla mawi deuh deuh a awm nual mai ti lampang hi ka lo la kal miah lo a nuam khawp mai hei ti lampang te pawh a view khu mawi sin aw fur khaw thiang maw vawiin kan van nei khawp mai fur khaw thiang fur khaw thiang hnuaiah hei nuam takin kan ride thei. Romei awm lo a view a tha khaw hmuh pawh a thui hawi lutuk thei a ni lo kawng hi teh a hawi chuanin ni lo lamah an lo tlan daih zel a te chuan a awm tlat Tawi zo kilometer hnih mai te kilometer 14 wow. Hete hi va mawi ve hei eii ti mai mawi chin mawi chin mawi chin lai tlung bang te khu ka tawng hi changin a fiah loh maithei ka ka tih kha aw chhan chu helmet hi tight deuh hlek a biang an nek deuh hlek a tawng a har biang ka seh leh thin a nuam fe vamur an tam nasa mai khi eee en lawk ang hei an bu nih khi hmu thei maw heta hi eee khai khi an tam mai vamur ka ti ngawt a ni tur a ngai la. Sava chiap ri neuh neuh te hi mi ti hahdam a nia sava veh loh hi tha maw sava kah loh te a awm ve mai mai rawh se ti hian khawvel an ti nuam ve alawm aw Troy zo khua kan thleng ta e. A mawi ve ti lai hi. Kan tlan tur ni lo maw? Saw saw kan kalna tur kha ni lo maw? Maite chu ni lo maw le? Mawi hle mai. Khua khan an chuan leh lawk a nih kha. A tlang vel hi mawi lutuk a maw? A tawih zo. A piah khual ang saw mai teh chu ni tawh mai ang aw kan ti kan chiang bik chiah lo va. Kawng va te ve. Tawi zo khua a thleng a vawikhat kalna biakin a lo awm a khaw lian tak pawh a ni hran lo. Hei kan hma tlang te khi a mawi tlang hei hetiang thing tam tak te leh thil eng emaw zam ina bawh chuk te hi mawi lu sin tlang hi upat hmel tawh awm dan hi thingkung chauh ni lo maw thil zam ina bawh chuk ang chi ho hi mawi duh khawp mai. Ti lam chuan tlan phei na tur a nih saw lung bang awmna lai vel te saw tui hawk pawh fim e hei tiang tui luang te hi fim thei lutuk thil bal in a pawlh loh maw bawlhhlawh paih na thli ni lo tih hriat lutuk lei bal in a pawlh loh fresh. Tui hawk fim tak luang te hi hmuh tur hi vang tawh a ni aw. Khawpui chhungah phei chuan awih ka tlan dan dik lo. Mahni ti lai ri chawr chawr ka ti hi ka siam tha tawh e a het hi a het hi ka hawng a hemi lo in a chhe ti lai kil ah hian lo in nawk thei eng emaw ni. Ahh a lo awm a kha kha sound a lo siam thin a bantawn ka bel a a reh hmak nuam sin ni lai te hi haw lamah chawl ila atang tah hian chaw atanga kan hmuh kawng mawi deuh lai kha a ni hi tilai chu thlang lam deuh mawi lutuk. Saw chu mai te chu nih ngei dawn saw kan la kalna tur kilometer sawm bawr vel a lo awm a. Tilai thing te en lawk lo mawi mawi sin tui te hi fresh sia maw upa tawh vat ang a thing hi. Red tui pawh a tha mawi lutuk. Saw ti lai atanga kan en tlang bang mawi deuh deuh sir a tlan mek a ni. A hla ngaw tha si a ram hi a tha hle mai. Tui khawh thla tam khawp mai. Ruah sur zo hlim a ni bawk a nimin lamah pawh tui minna va awm ve tlai chu a fai hun mai. Tilai kawng chu hei pui lutuk. Chiar vek alawm. Ruah sur nasat lai chuan a nal ve dawn a nih hi. Tui hnah tam khawp mai ramngaw tha a chhak lampang khi chin a kan hmuh ang khan ramngaw tha te chuan tui hnah hi tha a ni mai a ramngaw humhalh tangkaina maw ramngaw a that loh chuan tui hnah a tha thei lo. An lei vung paih na tih na tilai te chauh sawn a za an lai zau bawk se eng emaw awmzia le. Tui hi thianghlim thei nia mai te kan thleng ta dar khat leh 13 mai te khaw chhung ka vawi khat hmuhna field te pawh a awm alawm ka duh tiffin te kan eng a tiffin kan pai a mai te ah hian tiffin a ila chuan bak chu. Hmang chang a haw phei leh bye bye road marking nen va tha ve hei. Khawchhung pawh a nuam phian mai le a rinaiin a rem awm dan hi chawihna tur hmun tha deuh hlek chung ila tang mai teh Presbyterian kohhran. Khaw pawn deuh hlek ah hian eng emaw han thut thah chawlh theihna tur sawng ila maw. Hmun zawl deuh hlek tawh a tlang thla phawt ila. Kilometer za chiah chiah a nih hi in atangin. Maite this is maite khawmei te zawt ila a kawng awm dan hi chuan engtin nge a tlang em heti lam a tlang em tlang lo em tih vel te pawh maw kawng hi awm zel a tihian a tawp deuh tawp nge a kual zel. Motor lo khalh ni maw. A khawm dan hi nuam phian nih hi rem lutuk. Mawi sin ti lai te hi maw hei eh khua vel din ila ti lai sawn nuam phian ang a rem lutuk. Metal road tawp thleng tlan ang aw. Tilai school sir velah emaw khawi lai velah emaw khawn chawlhna a awm ang nuam han tihian kawng hi tawp deuh mai tihna nge mawni dawn le aw. Kawng tha chu tawp deuh der a kawng hian khawiah mah a pawh vak lo ang khawp mai. Tilai velah khan chawlh thei ang chu. Tlai an chawlh dawn a mi. Presbyterian English School mai te a ni hi. Speak in English chiang khawp mai.